GOMENASAI Chapter 9 Ziaktu Ahmangaihi violette Khiangte. Sitting room kan chua le nu te chuan ngai to na mu mal ka pu thei meu to lo ka film lowin ka vai ria ya ni ber room zau tak chunga chuan thoklak na tur mun zongin ka hoi kwal ro ya ka ipik tup mai bathar lampana ka kal hluk lai chuan tu emo hian ka bana arun puta alam ka hoi rolin je e chanin kan in ma chun ta chata amil ka mu chu ka hadam to lo reng ka thin urna chuan chunglama tang hian min ron no ngal tup pa an khum ngal chiam mai te po ka cha ka ni iwa man mo ve ati chuan thok la hok chungin amil chu ka en rana in belok te ang ti in abana ka put ngal dot to ta bathar lam kan chwa pheirwal chuan rum thei to pin ka mel zui bok ka dan chuan ati shil hai hle ti chu amel a mu thei thil dik lo omem ni min en vung chungin alo ti a soi mai ngai na po ka shelo cha khum chiam mai chu ka chak ber ka mi tui ron nam cham chu ka shu zawa angaya that lo mel tel eng thil nge min ron din nai sawa chik fe in min en buka thin rim lota ka khur dar ring ka o achuak mai theilo le ngal chuan min ti thin rim zwal ting mai bok tingi he tyang thili ti a thom chum turai boi don ni chuan enga nge min nei tum ka tum ain ka tong ringa ka vin viau bok a hui kwal zoka chota ka bana kain bangkil lam chumin pan puya eng chung changai soi she thiam lo fe hiana ti a ka beka ka poisa a chu phor sokin akuta chuan ka me bel chota hi ka du lo la le ru ka mit tui chu dan sen rol lowin ka pianga alwang ngal zunga chong tumin ang zo ma ila ka chong hlei thei to lo hi ka pa ina pe chi emni akuta poisa tel chu enin min zota ka biang de tuma aron che twala kalo tol hlangal vat chu she thiam lo fe in min thlek buk buino a shil hai mel te chuan ril ru tin a zwal inu in thom chom leina tura min pe ka ni kha I mo hi ka ti thei ngang lo kan re thei ti chu ka sha alum ipum ve ke mukati a ka soi zo ral chuan opumi alo ti fata ma se he poisa hi ka la ni chuan ilaka hian soi zom theilowin ka in su chui hlopa a oma min kwa nu po chuan ka lung che zwal deu in ne chu thule mai te po ka ngai to man rum ani poisa hi la ke chon ka du asin a soi rwal chuan phok zetin ka ena ama soi ngei han shat phei chuan min vil ngut mai khatin ngai su ka soi du zok chu thom chom lam ka ngai pui mo lo pui che ka du mai ania a tili a ka thom chom tak ngel po ka ta ni lo chuan I ina hian za omna le indu tok na ka nei ve to do nim ni ka ti ta thlota inga tingi ka ril ru tur hi angai to phak ve mya lo le nilowi kan in nei tur wanga I thil tum te ti boi ka du lo wang zo ka lum ka tan chuan engma danglama lo heti to pa ilo kala ni po in poi ka ti lo a thil soi tum chu ka she thiam te meu mai ma se ka van du khop lo kher em kani na angle kani ang to ki ipom theilo ani chuan kanei theilo ang che ka ti chuak hlula buino chu tiang thila chuan boina kanei chu tiang chuan midang in an ngai ve lo ka ti vin thata in nei thule mai chu ka du tak tu ani chuan he tiang hian sui ma se anu soidani ro adang hle thung ani kha ka thom chom wanga mol phawa du lo thu min shilani khamule engi kanu ina sui zoite changze thian lo ti a apui lo nakina boile ai chuan she ve vek sela acha ang keima wanga mol phawa du lo ka tili tula alo thu hok chu enin keipun ti za che u ka du bik lo chu wang chuan thule mayang ka tinun le a ka thil soi omja chu a sha thiam ngei ka ring min lo zui ru ti le min pu arwala in chunga min potlu chu midang ho chuan min lo en thapa akuta apoisa ken chu an en du fiau buk anu chuan min mu rualin lom lo mel fe hian min lo ena anuam lo du kher mai anu te ruma min potlu do to ta chang ve deuh ma ila omzia om ho lo ruma kan lu nu luka anu le apa an lo lut ve a ke thu thlenga ka thu a je e chai ru poisa hum run chungin ading ngoi renga boina in nei ni lom lo mel fe anu in lo ti chuan o kan nei a lo ti mya mai buk poisa khai la du lo welu min ron en pa anu in lo ti chuan ka mel thangam to lo puyanga yem zo turingo tin ka ti chi a tingi he tiang zonga iti changse ta je e chana ti lai chuan ka in thla shung khop mai
ka zo ding a lo muli anu chuan a lo ti ve hlaka eng thila muin buai she thiam lo zeta ti pa in apa chu ka epcha sofa a chuan a lo thu ve a thin phu arang dup dupa je cha chu ka han met le ringo thin nur lui turin ka ti lo che je cha o chu avin hau lo na in chang tha ta ka ni ka nur lui che em ni chua chal o ka se thian anu chuan a ron ti faka chan ngai na reng ka shelo je cha ka lo shil kher kher chu ka in chir hle ringo to keima min beru pakhat la chuan a lo ti le mia chu photula soiro u apan na lo ti ta ka chuan kan ngoi thapa lum lo fe a je chanu lo thut ve lai chuan noilam bi in ka thu ngoi ring ringu ta ka dan chu she ta ka ni kabula je cha lo thu chu ka mil su ka chu ta a poisa ken chu do kana a the hlom to pa kan bo rak chu a chang changang mai hetianga a che thi ka be sei hau lo katan thila ti har sa zwal mai don ti te hi angai to ave mya lowim moni le poisa pek chu ange poina inbot sainan ka ti sak ve ni maya anu chuan a lo ti le hlaka atan nge ti saka itan zuk je chana ti le lai chuan a kor hnung lama ka lo pot tunga chu ero a shelo der thung eng thil ngei lo ti a je chanu en chuan apa chuan a lo ti ve a ili poisa ka pe mule pakhat jok chuan a lo ti ngal hluka thom chom le na turin poisa pe ni hi je chan a lo ti ve le thok ka lo lavaka ka thut muna ka lo in hum ru cheu reng I in rol lo na tura in rol su ka ti lok ve veu che sia dam dia ya je chapana ti chuan ka hoi chuaka chuta kalam lo hoin mambui inu hi chu sha thiamangai ve thina fele tum lu tuk na lama ngai sakro o ngai huat tura lo we thom chom te phei chu engma boina tura lo I hak lai nen chau po lo lutla poi kan ti reng lo wania nangma kha kan du ber chu ini zok ati dam thua ma in thlasuna na du ngang mai je chan ka kutaron humral chuan ka lo tang tunga engma ngai to boi lo la kan hun tiam sa kan in ne yang thu le ti kha chu ka sha ta soipo soito su engma thil dang ngai lo nangma che hi ka nei du che toite amin nui suk chungina ti a anu le pa mu lai renga chu tiang thu a soite chuan min ti she zwal hetia a soi wang hian kan bo ruak che to hi a fel thei na ring ti na em ni ang hetiang bo ruak che sa lo tuk noya hian engtin nge hlim taka in nei na kan han nei thei to te lu lang ni chuta ka be se lo de mai ka she zuya ka thiam lo ani e ka lo ti ma dewa min she thiam do nia vin hau lo le nel chuang hau lowa anu in lo ti chuan chan mai ngai na ka she lo kanu in ngai damadil che ania je chan lo ti chuan ka hau chungin ka lo ena chuta ka bing bula lo kun hniamin ipom sakti lantirnan welcome ti top mairo aron ti suya heng thil hi ka she thiam lo tak zet ole ti zungin anu chu ka changa min nui sak chunga kalomi alo ti te chuan ka she thiam lo tel telani je chapa chuan kan kho chanchin le kan chung ko chung chang te min zo chui no la ani chu achong ka madam tu pa anel em buk achong ka ma chang rengin paril rutluang le ngun taka thil ngai to mi ani ti ka she theya kan borak ipik lu tuk turpo atizang huain ka shia fanuthar felle mel thade wi nei dona I chante hau chuan an thik le don che mangi ti in anu pui chu afiam zui hluta je chanu po anui toi ve tak taka he chung ko hau ze ja hi kalaman phazan lo sha chian ve fe chu an ngai dona ni mel an chuan nu chuan ke ni pani chu kan la thu dun ta renga ni chin lu ka thil thleng khan min la chen chil reng buk nin ka umala nuam thei san lo kalam lo hoin ama ma chon jong chuan min po thera thil min shil dui neim ka samron hui pa ti in ngun zetin min ena soitur engma ka shelo ka umanuam lo ka ti chu min lo nui suk mai hetai huna chuan I she thiam ve vat mayang I hu phur ti ka sha alum ti pa a ka bianga dumin min en vungvunga soi mai ai pu in ka hu phur jok ta ve ang ma se ibula ko umdo na lum engma hlau thong su irin ai da in kanu po na ngai na angche in le in sha chen lo wang mai mai ani kha atile a chu tiang chu ani nge ka be se ma se tun din hmuna ero ka ngayangam thei hlul lowa he mun hi ka umna tur mun dik tak angin kalangai thei lo buk tun lu ka thil thlen nu a phe ka chuan eng thile mo hian min mul tlatani ka ho nu a po chuan mut muna ka ngai to sui ringa
ngai tuan ava kwal na sadu ngang mai kanu in min lo kol hlawa arilu ti ha du lo veu ma ila ka soipui tur nei chuna niri tlat si a athuron te po la ila katan po athat zo karing naktu ka moi ho chawang a o a phur na lang chu ka she theya ril ru ha la ya kanu o han sha thi chuan engtin ni mureu hian min ti ha dam le veng veng thin naktuk chon hulama katuma engei an idam tha zelim kalo tilit ve vata kadam tha to lu tu khei in ni a local ve nge katum bok sia dam lo man po kani to lo inaw te la an phur na sa to maya engti ka nge kan jin do nan ti sika a lo ti a zan in tlaya khan je chate na chu ko va eya ka ti chuan chutia lo engin an mela an lo be tha bok che em kanu chuan a lo ti vara an chung ko chanchin kha kala shil lo che ti ro a zo na chang lem lo ka ti chuan shilmia nang eng ang chung kwangin ni a lo ti le vata chung ko hung de wan nia an thei boka ka soi zo ma in karin dan chia a lo ti le ma ya nu vu in khan je e chanu in thuam chum le na turin poisa min pe a ka ti chia chu i khai o chu ila em ni lo thon mil che thian a lo ti hluta le lawe ka lak du lo wangin kan in ti thiam lo lekleka ma se ka pekir le thawa soi fia do ngai lowin kanu chuan thil omzia a she thiam ti chu min lo chan dana ka she thei a that lo chu tyang te chu lak du tur ani ngai lo an pek chan cheril ru chu kan che ve lo na in thuam chom te chu i bungra bik lew lew tur ania an poisa manga ili ani chuan a cheber lo thleng po ni se ilangam nang kutlonga i chu angai don ti na ani a an ni po chuan chu tyang te an ti du reng reng ni she thiam lo takin a lo ti ve a nu ka omdan hi ka she thiam lo ka hu phur tlat tu kan din mun in thlau lu tukte kan kho sak phung in mil lo lu tukte hian ka omati nuam thei lo ka ngai to tluk tluka ka thok te hi ipik zo vek ka nu bia ka ni buka ka soi zong ringot po in ka lung che don mai je e chana she ve im a lo ti le a sha e ka shil ringota ma se ka ti dik lo le dewin ka she buk sia ani la in anu kha achwa chal nga ringot buka anuam lo du asin o anu kha ka chunga alom vak si lawa aruk tak chuan min hoviau mai thei ani ka tile sap sapa achung te wangin ni lau thong mai ani chu lau thong du ma ta che an puisa pek chi ilo nar kha iti om reng ani chu kalum an kyangai om huna i thei top cho in po i tumanga mi te chunga kan that lui tlat chuan tuma in min ho thei tak tak ngai lo that le that in lom ton turani ngai kanu chuan na ti dap dapa tul lo puya aril ru kalau ti shom ve chia mangti phei chu ka hlau le nu ka shil ve mai chi ani kha o tuna tak phei hi chuan engma in rem lo na kan nei lo wania anu po kala ka in thiam lo lu tuka chadewin kan soi ho buka arim chang ema ka shil ve chi ani chu ka tile ngal zung zunga ani mo ati zia hlo chu chutia thate te a in rel ho thei chuan ma se mambui mauni hi chuan sheom tam tak twar in ring sa li tlom sa alu turania lung oilo na inei changpu in ipasal hne na thlen ngai lo la thatna in mi te thin lung kan hne thei ti hi thupui pera inei donia kanu ina ti ri chuan min hne ngang mai ka hlau thon na wanga karil ru ipik set kha aveng huai buk zinga alomin min bazar puya chiana man ka tum thu ka shil chuan aphur na samaya inge ka le sak veng che a tingal chuk chuka engma levak ngai na kala sheri lo kaman e tu ten enge minti saklum don ka shelawa in chung sing sakle e in siam na turin benga ka poisa chu kala chuak ve no la le ngai tur kapu ka hanzo la in lo ho phutla kan rel ho dunya alo ti then mai si a reipo bazar to lawin kan sumu chuan na tur counter lam kan pana kan va thlen chuan tlan chuak ngal mai thei to turin an lo in pe fel diam to mokur ho na tur vel lo ngai twala kalo chu khuna kan en dun dunya ti in alu mi chu ka cha a ani aphun na lam takani ba ka thil moi she em mai lo ni facebook nin in ne ni le abe bom vela kan thom hnuak tur chu akuta kada chot mai in mule wat turin alu mi nen chuan kan in vai liama kan tlan chuak de ora thuipo kan na thleng man lo ti a je e chan min lo ko la meeting kan ne reilu tuka office atangin kalo chuak don chia dar engza tangin chwa don ala ron tv chek cheka kan tlan chuak dai to alum chung train mun kan pel tu
ti a ka lo chan chuan pui lu tuk a lo ti hluka tingi min lo thlai tu mem ni ka lo ti le tha a tum ve e ipu thil thon du ka nei boka a ti chuan ka lo nui haka ing thil ka ti la in a soi du hau lo tlong dewi ni thleng dunia I thlen huna min lo shilla ti in kan in biak na chu kan ti top zuya ma ni kholam pane ti lowin lunga leng ru ve rau rau mai kut kaya kapi in min lo hmaka in kan thlen chuan an lo in buat sai ve ni ngei turani in chung bangrong te po an lo hnoi eng ve uta kan kot chu la chu an lo lai thar sur mai boka ka thlen tlaya kani te chungin chu an lo ei ngala ka man ei tur te po kani in a lo ziak china an tlar dul to a man ei tur chu ti za za ka nei kalorin lo lain karin ai da in lo thanne ma thla amwang ve riawani ma se ka man ei tur li sa chuan kanu minga tel hau lo pi kanu hian ka man ei ve tur ani loim ni ti in aruk chuan kapi chu ka zota tel tu ni e numan ei tur ania lum kapi chuan alo tim maya ma se atel ve si lowa kani hian ati mai palem muni le ka ti zui nya nya a numan ei tur zinga khan mambui nui ti tel ve nangi ti a kapi in kani zo lai chuan ka thleng sil lai da in kangai thlara na numan ei an tam to lutuk angai ve kher do na mi kani chuan alo ti heu mai e ani te chu mai chin ni reng reng hleinim mi zo tan dik taka phei chuan siampui chawin alum numan ei thei zuk ni han ti tel le ro kapi ina ti chuan kalo tho huai mai alo kalpu covering cha lo fanu nei ti po she to ngu to nim moni kani chuan a ti sui hlak hlaka alo kal thei mu theilowi mu a fanu nya lum a ei ve nge yangai alo kal thei tak lo le sumu a kan thon mai dunia kapi chuan a te le a nitlani pun an nyal zui tabik lo in nei tura in buat sai chu ro puile lu ati tum lo pu in sen sawero a hau tak veu tho ka poisa lak chua ka pu ne na pek ka tum chuan min lo nyal tlat maya I poisa khol hi chu nakina ilama mo zo kang poisa chu kan nei veri alum hi chu da thale zo kro ti in min pelet le a poisa khol ve om ring ka she si lawa min ti ham hai viawani anu a kani ne na tangin ka she le chawa kapu chuan veng mur lama a in mun zau tha ang reng tak chu an gan wadi sakna turin alo shal chu ni in noi khat lai na shal ti te ka she le zela kan khwa thingtlang khulian vak lawa in muna chuan a shal tau ve ngang mai sarkarin an leya pulian zela in mun te po an zor renga ma se ka param hi amun ma arem buk si a an od ve tlata I pasal nei tum ne na lo in nang fu buk nen ati zia tak takani irilu te khalo ti ha du reng reng su ipu in ro pui takin kan thla anga ti chekha kani chuan ati sap sapa mittu nam sok thei mai rilru ha reng rengin ke kalo uma ma se engkim ka ti ve ngai hau lovin pek kani a hei lo liam ma ngai na le mal som na hi nu le pa kyanga se lian tu fa ma inan dung bikin karing lo katan chuan kapi le pu te hi an hlu ve e masin pek le the ka nei tlem e mai pu ani ka lo lain chen nula ka chan nu te ka kan in lama alo changkai veu mai puka in chung rong hnoi te po alo pui ve kani ome karle lama pon lam hi kan hnoi le nga ilo ho le huna chona dangzar to ang alo ti siam siama kila tho chan lama changin na ka kalanga ya joining report pe ka ngai wangin jingkar ma taka aizo lampan ka ngai buk si a ingma tak tak chu ka pui ve me ulo nu te I lo hlo chu ati zia ka ti ngei mai kapabula I hlo hi aza ve tal hau chen turin ka ti a adu tlat si lawa mi ti lo dan po ani lo sin muli adu lo veu pu in kumni khatal te chu han hau ve sela thatur chul ni tlaya zanja kan kil ho lain kan ni chona ti barbara atul ka ti lo walum kapu in lo ti then o ani te chu ngai to wa ka ngai don hlinim pasal officer nei don alum muli kan ni ina ti le po chuan mi ina mawani duna ani chu kan ta ni lowin a pasal chung ko ta ani to do na lum ti pa in khalama lo huya mambui mi mawini huna po helam hi ron ngai to ha reng reng su ke ni chu pani chawin ipi nen chom le shai nei lowin kan oma ngai to kan ni me lawania I pasal chung te mit mei veng thiam takin omla I pasalin a omalum ati ni lo phei chuan engi muhli ka lo jin te khati me lawa tha ang ati zui le luama thil dang soi zuin min fui mol mol buk
an la ka tang chuan hlataria win ka in shele peka min ti hnim ruya khua a harlok em ringot mai ani zan in khom bana nu te I lo leng ko ya enge musuin kan ti luama kan ming re ship mai kamut do na phone ka en chuan GHMS ko la lo om du la in khom do na phone ka silent khan ka lo set thale to lo chu ni in amut to karin wangin message ka thon ta ringota alo lamu hil big lo kalau shwai don che em a phone call kalak ruali na lo ti fata tu na hian mo phok zetin kalau ti a zan lai ri don thuak to a in shwai le chi po ni nga lo chuan atlai ma to ani hi zoiruya ati chuan kalau nui sak nia phone in na chang kalau shat lo wang ani baka zinga kalau ho do na lum in shwai khe rangai lo wang kalau ti a kangai to che a kan in nei huna po hetiang hian min jin san fo wanga ka khua har thin do na ni hi thu tak zeta ati chuan in suma har ngang mai I local ve thin mai do na lum ka ti chuan anui ve suka zan po arei to e mudon to ro zinga kan in mudon nia ti in min mang tha a amil mitla a cham zui vong mai thil pakhat ka she chuak zoka je e chanin thla kan lal dun mia lo tingi kalo ngai sak mia lo le tun ang huna te hian a thalak en tu nei la thatura nia GHML chu kamit thla zuia amit khur thok lam deuh li amit mingril rui mai te a narngul sang lam lek a khabe kwal nal zet mai te kha mi pamil thatak zong ani mumang mak deuh ka neya zinga kan motor chuan lai te chuan ka ngai to zui ro rawa GH kamumanga ka hmu voi khatna ani hialin ka sia kamumanga chuan asut pol in me ka ti em thin kha ha in lian pui ko ta present to moi keng chungin ka hmu a nula samdum sei siau mai hne na hian athil ken lai chu pe ka lo tum mek buk chu nula chuan alo lak sak du hau lawa an in hial ni ngei bukin ka sia kawakal nai lai chuan GH chuan kalama lo huya min lo panin athil ken chu min ron pe ani kha mumang mai ma ni se ril ru a cham zui ro mai darsari pelhleka in ka thlinga kuta alumi scooty loading wangtu ka thlen vele choka e soka alumin manmo su min lo ti ve takna in ka hel hol riawa zamvia we te lowin ka ho phor ru hle thung ka formal dress in me berni akasha chuka hachuaka aluminin new secretariat lampanin kan tlan thlawangwanga office ngai kan thok to lo turmo chuan ka chanuril ru chu alwa zawani ber ama ina in shausa a aphun le hluk thin ka thona office thar tura chuan min kalpuya ama a ka thona ai chuan alian zuk ma a GH room po ka hmu a ala thlen lo wangin pon lama ala in kal chap thunga anuam don mange idu kana changla hian boss kong kharzona langchiang na samai si nui huwa chungin a lomina ti a pasalte ne na office khata tho don mai chu a engi muti nom ve riau le ngal midang an lo thleng sapa a lomi po rei om lowina chuak thua ya GH a local har lu tuk chu kol mai turem moni ka ti rum lain a lo lang hlola a run hoi kwal na samai min hmu rwalin kalamaron pana I thlenna rei to em a lo ti ngal wara ka thleng deuh chia a lominin kan kal ka ti ve wata stafa win good morning sir an lo ti ve clear book I phone ka lo enru ka lo bia angche ati nu a office lama panchu ka enzui renga ka thopui dangte chuan zona mitmengin min lo en ve mek buk GH nu pui tur kha emni ni ka pi a thu nulian pui chuan a lo ti a ka lai ru khop mai o ka ti rualin an lo phul hluta ma sang hi kan nu la thar te hi ani chu GH nu pui tur chu a ti ngal chu la karin ai ni mel thadai ti a min che bai pa in min fiam zui hluta mingte in shilin ni khatni chu beise ang ai ta in ka mang nuamani cho chun e huna e turan cha sapsapa kabulami nin e tur cha kan boilai mek chuan kongka a nula mil thazet mai hi alo lang hlola a mil shat pakhat chu ron panding pa in a omim alo ti zawa chunu chu ka hmu to hnu ang ka ti fiao ka hmu to na omla ka ngai to chuak thei si lo a piana na chu thushan angawin avuna no nat ngong maya ala mil tha cheu buk appointment ni nim a zo mek pa in alo ti chuan nei lo kare don lo alo ti fata
kan lo en chap na lam chu lo hoin anui sang boka mi chia ma ni se mu anuam ngang mai Miss Judy ama kan zot ma salo kangi o ti in mi pa chu athawa je charuma alu nu rei lo te a alo chuak le thua ya valu do alo ti wang chuan ka ngai vin ru hle to kabialpa office chunga nula mel thel tiang lu tur chu enga ma ngai lo luya har ve bokani lian sang zola alo lut hlola min mu rwalin boino aron ti ngal thor nia iwat lai ve a kalo ti chu khesuk chungin ka do kan bo ti ti chuan alo kun nyama ei tu lo cha ri su thil ei turin kan chhuak ho dunia ati a bitmin siai zau nu a je cha room lama pana nula mil thadeu li je cha chawan ta lo chu ka ngaya tha huai mai nula kha lian sang zola bial nu ani karing room ruma kan pali in kan chhuak tu na ni karing bui enge kan eyang ka do kan pya che achu ni chin lu kamin lo betunu kha na lo ti a ka cha ri lo mayang lo cha phot ru ka ti tak wang chuan a ei tur chu a cha a kan US anin chuan engting moi in ni tur kha papa khatin lo ti chuan ka chan ma in kabula thu chuan tun tha ni somni panga hi ni lom ni a lo ti khawa chang lovin ke ka lo nui var thung room kung khara lo in hong roka man mo mil se ta je e chalo pen chuak chu phok lek lekin kan lo en hloma alung oi lo mel chu ka she rang khop mai amit minga a hai thei lo thilei turin kalila kabula lo thlen ma chon alo ti a chu ta chiang zo ka min lo en pa in ei turi lo cha em a tili zata cha nang lian sang zo la khan lo cha su tia ngai thalo fe a ma en chuan ka ti a tha chu ka lang le ti in kal chwa mai in pe chuan ka du kan ma a ding ta ringa midang hau chu an lo nui te thlum dam thlupin nin bena a me la eru lung oi lo me la pu chewa lian sang zo la nin khan an ve in nyal de wem muni don ni i chen pa kha kan ngak don loim ni pon kan chwa ro la ka ti chuan a boy ri ni kha ti zung in min changa zo zui zel po achak om lo a motor lampana kan kal lai chuan ka dara min ron ko a na thar chungi an mela dam deu zo khian na tili a anom ka ti ka tho thiam sa thawania tho pui the hawan fel khop mai an upa deu to na in ka lo TV vata tun lai chu na ka nga deu hleka office ar chung chuan ka ngai sakman lowang che tlaya min lo ngak la zinga po karwali nikal dunia a motor kong khar min hon sakpa ina ti a ka hnial lo zung takani motor si ta ka thulu cha chu JH ring fashion ati ri wang chuan ka hoi chuak zuka JH a in herwal chuan ni chen lu kanula kha kan lampana alo pen hlok ka mu nga la anunga lian sang zona na lo zui ve buk tungi a ka ti lai mek chuan na zetin kong khara ron khar ri pura min ti pu chiang kher mai ti pal she chuak thut ni om taka in thiam lo mel pu hian min ena he pa hian eng thile mulung oilo na chu anei chiang alum lian sang zola le nula lampana akalta chu ka enjui ve ringa motor pya dewa chuan in din chilin an in bia a in hauti po an ang lekin ka shia tukvera changa tak me wakawa en lai chuan eng thile musuin je cha chu alo hoya nula po chuan min lo en ve buka ka chung chang an sui ni karing nula chuan min lo nui sang maya bangbo ang ring deuh chuan ka lo nui let ve a inge an sui ru ka she phalo lian sang swala chu tong ve lowin ading ngoi ringa je cha mel sha chu ke muni don ni motor lampana alo le tur cha chu nula chona chel bet tatlat maya min ti bangbo le chual lian sang zwala chuan ingi mo sui ve a nula la chuan thinrim mel fe hian alo changa chu ai ma chuan je cha kuta wan tlat chu ka she thiam lo no pang thil ngin ang mai lu mani le je chapun angai thei ta vak bik lo wanyang abana achel na kut chu phi thasukin motor lama ron pan nga la nula chuan ala ron zui cheu chungil mewin ke in kalo en ve boka lian sang zwala pun aron zui rang khop mai motor bul mai anin man betle chu makti fe in kalo thlek tu a voi kha chau tun cha hi ka ti swal to lowang I thu in ka to ang in su trai chunga nula ina ti chuan sit le lama tol phei mewin ka vata ka thok la hloi chunga je chan min lo mel chu zo na mit mengin kalo en boka ingma phei chu asoi lo
Victor nula inavon na kutsu phi thlale in kalpuiru atiram muka nula la chu atrapur to mai Judy khulai ani hi ti pa lian sang zwala na po son lai te chuan kun mewin je e chalo thulut chu ala ron me tok tok ka a dan chu ka she thiam lo tak zet tungi a ka ti chuan motora tinunga a mel chu dur thataka ni tingi ta a ka tinun li a inga ma ngai su min ti tlai zo ve ka ni hi iril tam to im ka zo na chang loina ti ta ya cham em lo chan na be se se ta en chungin ka ti li a kalam hoya aron kai suk ti lo chu chan na lo lian sang zo la bel nu emu kalautia karil ru tak phei chuan karing to lo hul hual je e cha bel nu hluyani karing ma to zo ka thil soi wang chuan alo nui li a tungi a ka tinun le ngat kanu chen nu fanu ania kan ina kan hne na le khasirin alo thina a tv tangi nge a ma se ka chana du takala soi tel lo kha tianga tap ro chunga abana von tlat chan kha ka she du ani ibel nu hluyem ni min lo en zoka motora khalwangin malama en le thua ya min chang do loi mu ka ti lai mekin ani kha alo ti muk mai alum lo mil zong zong nen chuan min ti ham hai le zwal sui chiang deuh te ka do thei bik vak to lo ni chin lu ka thil thlen dan kha ka mi thla zui buk engma ani to lo kan top na rei to atili maya chu tiang chuan sui ti ma se ke ma chuan thik na ril ru run in hor khom ngal tup tup ani ber ani chuan enge lo su ya ngai tamarun di le che ti na emni thungil hluain alama ka in hera a sui tha du lo ani te chuan kalum lo khopang o i mong khan atili topa ka thin rim ru teu to khanu khan kan in nei don te shelo we muni le nge a shat wang zo chuan ingai dam do nim ka o chu a zoi tha khop mai thin rim ru teu chungin hlo thon na ka nei ngal roi bu boino chu tiang chu thil thei ani to lo nu pui nei mai tur ka ni to hi min nui chungin a ti a chan na chu ka fan du khop lo tak ila tu em ka o chu a ri che che chawa chaw rau ek thayan sui ang hlo ka ni du hau lo nang ka nei che alum a tili a ma se karil ru na em tho eng thile mo be se dang ka nei ya ka be se la ka she chuang der lo idu to lo tak tak mo a boi thlak ve ka nge khatiang kha eng ma ngai twa su nang om lo po ni la ani nin kher kha chuan kan in kople to don lo motor ti tingin kalama lo hoya iril ru ti ha su ente ani nin khan thalo takin kan in thena in ngai dam na omle thei chi ani to lo ke chuan nang ka nei to che a chu chu apoi mo ber nun hlui lam ngai to lowin kan pani ma hun chia ngai to ang o kabianga domin dimte in min fopa min ti dam huai mai a sui kha adik chia renga hun liam to chu liam to ani a chu wanga lo bai chu a sot lo veo buk engtia ka lo boi ngal chung chung ni kan tlan chwa le nu chuan ingi in chen chan ti in ka zot le sha ma steering a hum nget tal tal ti ka va mo chuan ka zot chu ka in chir nu no viau ma se thatak chuan min lo chang ve thawa min lo kupa ti mai ti ang o ti pa chuan za lo zetin a ron nuya zo zui le chi pu ani to lo ke chuan ka kop ve mya lowang che anui mel ka mo chuan thau kangin abianga ka fa fop zawa ka ring tok che ka mi ta tak min en chungin a lo ti a min vau me la pu ma zo ka ni khatla kan thleng chawa te ka wei mayang asana en zau pa ina ti a ka hnyal bik lo rin ai na lo tlai man tu lunch break po azo chep to nge nge dura e tur kan phone tira burger le ing mu kan le nuala kan let le lama ka e thlamul mola a motor khalai chu ka fa bar le china min lo hnyal bik lo buka burger chu kan in ke cho ka ni ber kan dan chu no pangchia veu ma se anuam ang ring veu mai office kan thlen ma in lian sang zwala bike kan to ka nula kha anhunga aphur buka min mu chu tlanwang dewin min run nui tho a je e chan lo mu lo der mya thung anula phur chu ka khongai ang ring je e cha phatsana midanga koperu ka she thiam lo hle a ani te chu pasalata na mechia zongzong te du thu sam angchi mi pa ani lain engtin nge akop thei sok le
ke chuan ka ti ve hau lawang tlai ban do na a lomin nga ka ngai lo tur min lo zo ta je e chanin kan ho rwal don thu ka lo shil wa ta lian sang zola lo lut le chu lo zo chian ka chak khop mai office a chuan engi mu chen awa oma alo chwa le hun ka lo chang rana midang phei chu ho turin an in siam sap sap tu chief secretary hlui pusap ka ya alo lut hlola je e charuma alu hnu loka lian sang zola chu alo chhuaka i man to elu boss lui lo kala nga le dewanga yang arun ti phor lai chuan local luk ti le bathar thlang lampan ka roala thu oi deuh chuan min lo zui ve mai buk nula khatungi ka tingal to nga alo ip chot le nga la asoi she de wem moni abial nu hlui ti aman min shil dai tu ka ti fata nia nui hui chungina ti a min shil chiang ti ka ti le ngat ingi ka suyang abial nu hlui adu to me lo ni kha a ti deuh khera min shil vek ru ingi lo ti a arun be si le tin a emni je e chan engtin ngi bula soi ka zot ngal mol mola alo ka hauringot chu ka en ran buk thik tlak po ni lo enga ma ngai du su alo ti le to nga ngoi ringin ka lo la en ran thung judi kha chon ala du lu tu ngai da madil char chara in pa hian du to hek lo nang ma hian nge to lu tu ka ti a anui ru ru chu engin in chen chan ni a ti in ka zot le khul judi khan lo ko pa mi pa po ni lo mi chia la ka le ngal je e chatan chona thana thlak ve e mani athil soi wang chuan ka lo ka hawa mi pa po ni lo mi chia la ka ati kher chu ka oi lo rum rum mi chela ka a ka lo ti he ho a ka be se lo lam dai ani rin ngai na pu ka she lo zo o judi chanu hostel a room mate ania je e chana man chua ka lum han ngai to ve ti mi padang chu ni se ngai thiam te pu ol de wanga mi chia ber kher la ka in phat san chu na ve de mai ania chu wang chuan hlau thong du reng reng su ka chian pa hian arilu lam le to lawang a ti le muk muk ka a mel that deuh nin avan mak em an rui the thil khoi wang ba ka ni lo om tha du hek lo ti khan ngai dam di lin a phi le roya a chu ania a ti chuan kadanga ro hul mai je e chaka ngai to a engtin nge judi chona ti the zok li in chir ngoi om reng alo ni JH la shoi tlonga point of view vu in thil thleng wang kha ani mai thei ho ko nga chona ngoi choi hle a ka bia ke ro chuan thatakin min changa eng thil mu ve ruk chu anei ti a sha theya ka chung chang ani ngei bukang vu in lam chu engi kan an de zang khai wa ti in ngoi renga a thu chu ka wa mela tho ka han la hak mel chu adu om viau bu me che mel tha takani anom khop mai dar chin ak pa in min ron nui se ya atong pa anui sang me la pu thei chin hian ati ngai nat zuala akatero te manga han chong siam chin hi mu anom shan pa ve shim buk thil zo du che ka nei ania engi mu chen kan ngoi dun hnu a alo ti le a min zo tru ka ti chuan soi she me la pu athil min zo du chu rin dan ka nei thiam rai ruaya min zot lo sela ka du zok ma ani tingi mu me chia hian an hlimpui chuan lo tur thil hi sha tan du tlat chel hi ka she thiam lo ka soi tur ka thei ngil dai ril ru bet mang lo ti sha taka malam in wang chungina ti a ka lo nui chu min lo enin anui toi taka a soi tum chu a thei ngil lo chianga engi mu soi she de wani zo ka ni mel min zot ru dik takin ka lo chang don chinia ka ti le ta ka chuan min han en rin ron phota i lian sang zola kha ka lo zo ta in thla shun mel lek lek hian ati ta a eng thil ngi lo shil che a ka ti a lian sang zola chuan min she chianga mi mola ni lo buka soi tur chin le soi lo tur chin chu ka khap boya ngai ha ulo eng thil po ka bel nu ni na chuan soi ma se thil pu ya soi don lo ti chu ka she chianga poi ti na ka nei lem lo bu chuan i she ta a keile chuti chung chang ani ti ka she maya kan in chen chana zo ta ni ngei mai alaka chuan je boy ka tum lawa lian sang zola pun chu chu a she ve thau boka tlang taka lo shil mai ka ring kalom hle mai kan in tun ma ai lo chen fel to chu thu tak mel fe a ti chuan kepo ka lo ti mai chu ta moi fashion hian min ron nuya be hel deuh takin soima se a soi chane ro ka she chiang hle
Judy la ka karil ruput mang hi sha chian cha ka han shil fia chiam dani ru ka shelo soidu ai chuan atakin mu tirila achiang jok nge yang an ko ta ka thla nu a lut koi lawin ka ho tlanga vu in thil thleng te shep wang khan ke pon nom ka tibik lo engwanga ka officer ron lang hlul nge mu ani le boi nawi mu lai a che dan khan min telung oi lo hle boka anin min lo she thiam viau lo pheisela chuan kan bo ro ka ti kho lo zo nge yang ngai dam min dil wanga ril ru him hin le mai thei tur anga ya khamini athu top ka siam khan ke chuan ka thau thla fel der tu engthil nge ani khan ati kha me cheni khwa lo takani a thian nu min mil sha tir khan me chenu na pani lo ti chu she thau ma ila kha tiang tura khan ka lo ngai lo ani kha lunglei lama kanu chan thatak fanu ani a lep technician zir tura lokalin kan hne na in ngata kum khat chen zon chu kan kyanga khosa in keinin phei chuan thian mai pya lama inzom na kan ne ya me chimel chale fing tak mai ani Mumbai lekha ka zir zo nu a MPSC ke exam a na ka ne ngal mai awangin ngai zong nei turin nula dang hi ka ngai vin man me ulo chudi ka tong zui mai puknin ani khan minti lom dana sha in kalaka apang chang thiam hle buk khati lai kha apui pasal nei don lai vela ni a chung ko a kalung oi lawa ka du dan la tu manan ngai pui mo heklo kha vai hausa khamak pa ta nan du mok maya apui ka shil fiangyal pu in atelui ngang mai si a judi chau kha ka kyang kalam tanga ni renila angai zong nin boina an neya ka puya la ngai zuya chuta ani pu in ka thu oi du lowin ama thu bukina kala khata kalung oi lo khan ka farnu te hoisanin judi lam ka hoya ka thei to kin ka duat suya ka farnu te pu in an thik tareng bukani kha ni e ka du viau china lum nu puya ne ngei po ka du a zirla yala ni wangin ka somri lo mai chawani kha khati lai khan ka mu lo lama engtin nge alo kho sakchin kala shelo engthil wange kan in hau ka sheta chia lo thingtlanga ka jin hlana ni a chan nu nin khan anlo in hnem ve thin ni ngei turani ka ho nu a po thatak chuan kan la in be theya hostel atang pu in ka wala chuak nge nge a phone ka in hi a hlau reu thina in ka tumpo ani lo abul nai ka omlek to chuan rang takina phone hi ada changal vat zela ati ngun tak e mawangin ka ngai ate thalo reu thin engtiare nge min lo bom manang o kumchan ve sit chu ani man mai thei secretary na ka tho tir ka boy em lai ani a atan hun ka nei lowin ka jin deuh ring thina ka ngai saklo ti chu ka phalo ma se ka ho changa piangin atan hun ka in siam thina adu zong te le sakin hun kan mang dun thin khamini po khan chol muna kan kala ni dang ang bukin hun nom tak kan mang dun buk amuthil lain a phone lo riseka a chiante kola ni wangin ka chang lem lo arik nun se ka wangin phone chu ka ena hostel a roommate hlimi kha alo ni a kola top no a message lo thleng ka en chuan ka be sei lo lu tuk thil ka muta ani kha a chian nu chuan in chena du lo thu le atel lawa thei lo tur thu sei tok tak mai lo thona a message chu enin ka in hum ru te uringot an in biak na chu ka en zela judi chuan in chena lo ruta pakhat zok chuan a thei lo tur thu a sui cham chi thung kha kan top na chu ani ngai dam mindila a trap buk engkim ti to pa chan nu chu kom to lawa tum thu thlengin a soya ma se ke chuan ka thei ve to tlat lo khatiang tak maya ka ho zui le ka ngai dam thei lo kha midang chuan makpo an ti mai thei min zo ta ni pu in an zo na chan na chu ka nei lo kan in chen tu ti bak chu ka lo mangai tak tak lo te po ani ma na atan ngai dam na ka nei tlat lo ani apui na lo phone mel che em in chung ka lu rualin ka nu in min lo zo ta kol mya lo enga tingi ka ti chuan buyan min lo bia a an nu pan in ti thiam lo watia a chuak taw ni om tak ani ama biak ka tum la in phone la thei mang si lawa a tinya nia a biak ka lo tum du nia ngai sak zui vak lowin ka tiliam puata rilru eru ati boy viau mai ka farnu te hi ka ngai sakreng thina andu aya annu na ka inrol chang la atam mai kala hi chu mi pa ani buka chuti te chiamin ka boy puya ngai lo hlawa Mumbai ya le khazirin ka ompui veka upa berna fam chuan nu le pa chan ka changa tun thleng pu in ka mo phurna a kalangai deuh tlat thin chu wanga rini la ka po strict em ring ka ni
tuna po apui chu ngai sak lo ang takin langma ila karil ru tak chuan ka ngai to ru viau mai hetiang hun ka ngai to lok wang hi ania namdang pasal nei kha karem ti lo chan ama nen phei chuan tun thleng hian pangai takin kan la in be theilo a pasal nei tum ka do dal miawa min huat phata ani apui pasal regan hi Mumbai hotel lian tak nei tu ani a namdang ani chu thushan ni se nulami le numchen ngai nami takni akashetlat kha kalo shedik ta cha renga kumni tha orani nei manang ti a hetiang hian neunewan nei chawa an chanchin hi ka ngai sak du lo lui ngar ngar na in harsat na anto tak tak hi chuan rilru hi chu ati boile nak thin mai kalabia in chanchin ka zukzot ta thawa apui chu apasalin ngai zong lo nei sana ni ome kapane nanin bia a chanu te ina tu na chuan na oma ama ina lo hodo na ni chu alo ti a ani nang engtia kho sak ngai tum freti lo amai do nem ni ka ti chuan mani chu ka pe lo dewa ka chen te in lu a ka in suan lut ve ma yang chu ka ti alo ti a ho chau veri mai tura ka ti chuan a du bik tlat lo ama a in ngai to thean yang chu ka ti tamai zanre e khama lian sang zwala alo thleng ve ngal zata kepo ka in siam ngal zung zunga nilengain in mu to nu apo le nila rot ta zela idu tak tak ta in ka sha a thali mai nui hui chungin ka in siam chu min ena he pa pui hian karil ru hi a she theya sin ni e ka du tak tak to voina judi local khan chu chu ati chiang kwarani a chan chu alaka khan in thiam lo na ka neya ka office chunga judi nen kan umlai khan bangpe lo ka nu pui hwal khan engtin nge alo nga yang ti te po ka ngai to ave alom ti hian naktu ni lengin inin mule do na zana kan leng le buksia mutlai che na ni hi inin mu lo ka bike nunga tang chuan warzet che thian ron ti a kan kalangai alum ka lo ti mai kan in alo thlen ruala ka chwa pui le ngal chu alum lo ti ero ka shering kan ho har do lo ila hmuman em emang an mingre theilu tuk ka ti chuan alo nui hok hoka an exam laiania ka muto lo lo mayang han exam zo te phot sila ka bem don alo ti long longa fe nai chuan engtin tak lo nga yang mu an ni tan chuan viklu lena kha ani maya an in chang thave emang chu mo kuta bike ka hun that lain min lo vakal san man mo a lut tamai bik lo chuan kong kharbula alo dinga ka vakal nai chuan zaizir hian thom siam lo turin min lo shila chuti laia nutling ang barbar thom chu a sha chan thei viau mai thom chungai thla in ka thian pa nen chuan kan in mel rana sha ta nom lo kher mai mi pa tu po hian an bel nu ten ti du da an twari hi shat nom an ti bik lawang lu mai tuma ka chefut chu victoran min lo pot beta nakin dewa ti in min chel betunga chuti lain in chung lam chu an thoma ring sot thung I unaw nu hi pu hlek to su I pasal nei don wang mai hian I lo in luling ania nge kan rem ti na tel lawin in nei thei hau lawania kan du ani phot chuan in nei tur hi kan ti top mak thei kan pui na tel lo hian engtin ma nang ve te lul hian pasali nei hlei lawange chu ori chuan ka do theina min phel sakani ber kong khar chu ka pot hong ropa chong thom chu are chiang hle victoran min la pot runga ka pen zui ta ka chuan min zui ve le mai buk in omo ka hnung lama tang ati lai chuan sitting room lam ka pan nga la me che pathumin phok se tamin lo en lain pakhat chau chu ke in ka en thung center table lo shu me ka min mu rolin asama hui changal thuaya le lama hui rang hle buk e nangni inni mo lo thuru in nei tu no chuan zaidam mel fe hian lo ti zung zunga engtin nge minute khat tan leka a oki thak thei zup ni lo thuru o kabial nu chuan min lo en thuak in a thau zuia ka hnunga mi in min ngok zau ta ka chuan tui lo fe in ka thu a an nu fa anin mel ton zuk chu in se ru tek chung chuan ka mel ngur mai buka in thlasung mel te po an pu ve lek lek pashwaya na nge lian sang zwala ani a in khoma alo ho ve che pang in van lo leng du lo ve a chiang to thauti in ngai tha to lu tu ka ni mo kalam hoya nu berun nui chu ka nui let ve thei der lo boi nawi lo let le chu kabula alo thu a engma sui lowin min nui ringota a hlim mel chu ka she thiam lo hle thup tum eng angma se kalaka kher hi chuan engma thup thei lawang engi mu chen chu tui lo tak chungin kan ti ti hawa ke phei chu ka tong me ulo an ni nu fa chu biak chak na ka nei hlek lo bu
in nei chung chang phur mel taka an soi lai phei chuan kalo in hum ru thin khopa lian sang zualan min lo en le shuk shuk thin kabula nula la chu angoi choi ngang maya he tiang chuan ngai tha takin min tir thei lawang zantin kan le na ngai do na ni hi thut nai dewin aban si che chuan ka tol pheya thingpui kan Indonesia ma se alama e mai leleng phot ro u alo ti fara ingwangin nge ni somni panga kher kan in ne ni ata nan lo ruat li du ai chuan a hlama ma deuh chu ani kan ho do na min lo zui chuak chu kan lo lu ma khan engthil nge thling ka ti ngal tu la engmani lo airin nen kan in hau mai mai lum kan ti ve dan ania nui lik lik chungin a ti a soi tha du der lo min zui ho ta mai che ka ti chu an nui za khop maya du ngat sela chuan pui ka han ti dun lo te lul nen valu to ro naktu ka kalo lamang che abeng bula kun nyamin zantin kalo kal tu ang ka ti a oli ai min po lawin min en wang ringota min nya lo ti ero ka sia mut muna kan in bia a ka ngai to ngang mai khalai kha si om viawim ka ti le thina si om lawe chung kwai te chu in bak kai chang te om ve thin na lum he tiang kan ni reng bik lo a ti ve tlata soipui vak dana wanga ni somni pali chawangai to alum chumi nuwa chuan ka hne na to anga engkima thavek mayang zinga kanu in min lo kai thawa alama ang ring viau mai ka alam pola ri hau lo mampui thaute chaltlanga judi han lamangai a ti chu oi lo zetin ka ena engwangin nge ka han lamangai ka ti changbula matwangin min lo kola judi chu steno class kala tuma heta ummai ro se a shi se lo boxi a hostel tir chu akhongai thlak e mai a ti sui mol mola chu zong karing lo do tan shil che ani chu ti pa in ka thawa judi tenu fa chuan kanu ril ru an lo min felle der to han lamang che o nangni in thin ringot ma ula te atanga nu anga en ve kania hetianga in mission ngal ngot thei kan ni lo nangte chuan upui nei dai don thawa reilo te lo om chu ngai mo lo mai ru a tile sap sapa shep chuan a